le ka thon thu chiar lo ngai thatu te chi bai le ve kule man lai hian ram hnuai pil ril tak maya hian u nau pahnih te hi an chenga an u nau ti chau lo chu tu ma nei dang reng reng an nei lova an nu in a hnu chia rang ka chakhai dia chu an thil nei chun ni in an ro hle ani an u nau chuan doi thiam nu ina cheng ve in doi thiam nu tan chuan hna te an thok thina ni khat chu mi pano pang zokin huana na alo tho mek lai chuan doi thiam nu chu abula chuan aron kala ilo la thok zo lawani mo imuang chang e mai chu wangin chhun cho po I hlo zo don lawani hi ti in asoya chu ti lai chuan a upa jok me cheno pang chu an bula chuan aron kal ve a khongai in shithiam sha mai ro kapi alano pang e matin ni hi atan chuan a har salutuk dewani tuna po a chau e ma wangin atlan te po alwang zoi zoi mai ni hi ti in alo soi ve a doi thiam nu chuan chuti khopa a chawani chuan thil e tur po in chakna anei don chuang lawani chu tia soi pa in an bula tang chuan lung oi lo zet mai hian akal son ta daya me cheno pang chuan anaw hne na chuan atok zo zai ta e she om itwar lai mu reng che hi ka thei to lawani zanina doi thiam nu hi amuthil lai in aina tang hian kan tlan chuak dai don nia hetianga she om takanun man rengai chuan ram hnuaya wa vai mai po ala thazo kang ti in anak hne na chuan asoya ti chuan zanla yalo ni vele chuan an unau chuan doi thiam nu in atang chuan tlan chuakin chulai hmun atanga hlatak ram hnuaya chuan an kalta daya zing alo ni a doi thiam nu chu alo tho chuan unau pahnih te chu aina tang chuan an tan chuak ani ti a heta a athin rim ta em a no pang pahnih te chu khoila yangian om hria tumin a khrisal bol atang chuan a han ena ram hnuai pakata manmo takan tlan lai chu a hmuta ni ti chuan doi thiam nu chuan ka thunun na hnuaya om ram hnuaya inom me kanimo ole a thadon hle mai kharam hnuaya luite hne na khan in veli aram sa chantil ngal tur chewin thu ka pe ang ti in asoya u nau pahnih te chu ram hnuaya chuan chau tak chungin an kal hnak zela hun engemaw chen hnuwa chuan ano pang jok mi pano pang chu atui hal ta em a a u hne na chuan ka chawin ka tui hal tak zetani ti in a han soya a u chu a han hoi kwal vela ente solaya so lui luang ka hmu e suta son kan vakalanga tui chu idu tokin I indon nia alo ti a ti chuan an unau chuan lui om na lampan chuan an kalta ni ma che mi pano pangin tui chu zuk in atum vele chuan tui atang chuan o hian he tui hi in a piang chu sakei bak neya achang don ani ti in aron soi tamaya chu au pa jok me chia chuan lo hria in anaw hne na chuan boya tui kha in lo ti I in ani chuan sakei bak neya I chang tak mayang ti ka hlawani ti in a hrilha mi pano pang chuan ma che ka tui hal tu ema chin ka u alo ti a u chuan helai lo po hi luidang kan jong hule thei mayang chu wangin luidang jong turin tuna chuan ikan le phot te ang ti in alo changa ti chuan an unau chuan luidang jong le turin an kal le ta ni hun engemaw chen hnuwa chuan vanei thlak tak mai hian luidang pakhat hi an va hmule ta hlau maya mi pano pang chu phur em mai hian tui chu in tumin lui kama chuan atlan thlale ta thuaya ma che tui chu a hanin don vele chuan tui atang chuan o hian he tui in tu piang chu ching hnia achang don ani ti in aron soi le ta tlat maya a u chuan in lo tura shila wangin mi pano pang chuan tui chu a in le thei talawa ti chuan chulai hmun atang chuan kalchon le in mun pakhat hi an va thleng ta a chulai hmuna chuan theira min tui hnai tak mai hi an hmuta hlawa chu theira chu lovin an ei dun ta ni ti chuan
an chau dun awangin an unau chuan thingkung hnuaiah thu in an mu hil ta a mipa naupang zawk erawh chu a tui hal awangin a mu tui thei ta chuang lova a u mu thil hlan chuan a tui hal chu inchum zo lovin an pi a luiah chuan a lo vakal ru a ti chuan luia tui chu a in ta ni lui tui chu a hanin vele chuan chople chilin sakhiya a lo chang tamaya lau thong le mangang chungin a u bula chuan a tlan le ta a u mu hilai chu a kai tho ta ni me cheno pang chuan anau chu sakhiya a lo chang ta ni ti hrethiam ngalin shiomati in alungai hle a ma se anau chuan shiomati hle ni ti a hria da wangin anau chu a thlamuan le ta zoka o kanau khungai thlak ti tuna chuan sakhiya i lo chang ta tak ani mu ma se lungai reng chuang che englai po in ibula ka renganga thatakin ka enkol zel don che ni ati a ti chuan anu ina hnu chia rang ka chakhai dia chu anau ngonga chuan a han ortira heti hi chuan sakhi dang te jinga po kanawi ni ti ka she thei ngal zel don ani ati a ti chuan an unau chuan jam hnuaiah chuan an kal dun le ta zela zelo te a chuan doi thiam nu thunun na hnuaiah ram hnuai chu an kalpel thei ta ni ti chuan ram hnuaiah chuan thing in te takte mai hi an va hmu fu ta hlau maya me cheno pang chuan anau hnena chuan ente solai thing in chu kan chen nan atok via bing ka ring abulvera sun nim hring te an tam le ngal itan po chu tur a om sa don ani su helai huna tui hi chu tui thiang nim le in thei ani to nge bokang chu wang chuan chu in chu kanin tur ani nge in ka ring ati a ti chuan chu ina chuan lutin an unau chuan thlamuang takin an cheng dun ve ta ni churam hnuaiah thing in te takte a chuan kum engemaw za chu an unau chuan hlim tak le thlamuang takin an cheng chho ve ta zela tuna chuan an lo thang lian ve tu in a upa jok phe chu nula thia soi thei alo ni ve ta hiala tu ma hlo turan nei to lo wang chuan nuaman ti in an hlim dun ve thin ani me chia jok chuan anau chu duwa tak le mangai takin ain kol chhun zom zela ram sadang ten ti buai le ti na da an tum chang po in wai chen takin anau tan chuan lo ding in ahum him thei zela ni ni khat chu ramalal ber chu a thian te nen ram chuak turin chu ram hnuaiah chuan an lo kala chu mi panau pang sakhi a lo chang ta chuan lo hmu in a u hril turin a u bula chuan avakal thuaya a u hnena chuan u nau nu lo kal la lo in ve te lal chung kwa le an thian te he ram hnuaiah hian sapel turin an lo kalani lal ber phe chu ain thuam na te amoin rang ka chaka chiam tlere moi tak te ain bel bokani chuan sakor chakmel mai chunga achuanga an ro puin an hmunom te mai achin local la lo en ve te ti in a u chu asom mola a u chuan ti tur kalanga lutuka chu wangin kalokal ve thei lawang idu chuan nang chu ibakal le theyang ma se phim phur hle turin kadu che ni la umdona ishiat vele arang the ang berin helai huna hian ilo tlan le ngal van don nia ti in alo shila anau jok chuan ole ithu soi chu ka shi reng don nia tia soin lan le a thian te chu en turin ama a hmuna lampan chuan atlan le ta ni lal chuan a thian te nen chuan hlim takin e turte an lo e home ka mi panau pang chuan thingbuk phe na changin ngu nom ti mai hian alo thlir renga chu lal chuan awa hmu fu ta thut maya so enge ni ti pa in a thian te chu a han ko hmu ve a sakhi ni chu chimoi tak mai awr le ngal khoya changa local nge ni hriat ka du ni ti in a han soi zum le ngala ti chuan sipai te chuan sakhi chu man tumin an ta a chu vele chuan mi panau pang sakhi a changta chu
achak the ang berin atlan chet a ngal wata sipai te chuan chak takin zui ve ma sela sakhi chu achak em awangin an man talawa ti chuan sakhi chuan anin chu him takin a thleng thei ta shama lal le ami te chu atlan chia san thei ta nga yin alom hle ani ma se lal chuan chu sakhi chung chang chu anga event em awangin an lo zui zel mai hi alo ni a mi panau pang chu kong ka bula chuan dingin kong ka hi min lo hon ro le ka ka lo ho to nia ti in a chu a han awa chu lan le ami pakhat chuan lo mu in mak an ti dun em a so sakhi chu atong the ni chu ti in mak ti tak mai in an soi rual thota lal chuan so sakhi chu mishing ni in doi thiam chual tak mai an chia aduna wangin sakhia alo changta po animai the ni ti in a han soi zui le a ti chuan shia chia na chak na chu alo zual tel tela anin bula chuan vakalin an kongka chu an han ki ka nula chuan kongka chu alo hong thuaya chibai ule chanpui theina cheu ka neim alo ti a lal chuan nula he lal jama lal ber hi kani a jam hnuaya hian in ti thoveng turin kan lo kalani khunga in chunga hian kan lo lu the angem ati a nula chuan ole tereng mai lo lu ta cheu ti in alo changa lal chuan ni chin maya khan I unaw pa sakhi in a aulai che kha kalo shia a in unaw hian mi tu emo an chia in tuarani kalo ring the ngal mai ani in chunga thil thleng zong te tuna hian min silbek the angem ti in a han zot le a ti chuan nula chuan lan le a thui ruai chu in chunga chuan ruai lu tin doi thiam nu in an unawa ati re the chin dan te athunu na hnuaya omram hnuaya an kal dan te anawin lui tuya ina wanga sakhia alo chantak dan te chu awa in a shil ta veka wa nei thlak tak mai in he in te hi kan hmu fu ta hlau maya helai hmuna kan oma tang hi chuan hlim tak le thlamuang takin kan ve thei ta ni ti in a han soi zum le a lal chuan I du thu cham ang tak chuan ka tan pui thei lo che po ani mai theye nula ni si a jam hnuaya he tianga I khosa thei mai te hi ka ngai sang che in inawi engkol dan chung changa po hian ka za che in choi moi po I phu hle in ka sia ni lal chung ko ta na thok turin nang ang nula fing le hwai sen tak mai hi kan mamo chin kan rual hian lal ina lokalin chu na chu iron thok du ngem ti in nula hne na chuan a soi ta a chu nula chuan lo rem ti in anaw nen chuan lal te chu lal ina chuan an zui ho ve ta ni nula chuan mi fing tak ani chia te atak nge ya han lan tir tak nuwa phe chuan lal ina cheng zong te le ko ta na thok tu te chuan an za in an ngai sang hle a lal bo chuan ani telin angai sangin angai na zual tel tela ti chuan hun te lokal zelin an pani chuan an lo in mangai tonin in ne hia lan lo du ta a lalina chuan jo pui takin anin nei ta ni anin nei hnu kum khat vela chuan fapa du tak mai hi an nei ta a an fapa lo piang awang chuan an nu pa chuan an hlim dunin anin mangai na pu alo zual tel bokani ma se chuti lai chuan doi thiam zual tak mai khan akhri salbola changin anum dan zong te chu alo mule tatlat maya adoi wang khan an unaw chuan ramsa changin re thei taka an oma alo jin laya lalnu hia lalo ni tamai chu makati in athinarim ta ema somi te unaw mai chu kumtam tak chung zong khan engtin nge dam kho chwa dan an lo sia the jok le nuam se taka in nun hi karem tingai lawang in chunga hian engthil nge ka ti le dun lo en top mai ro u he thil hi ka chin felwat angai ni hi ati a chumi tu ka chuan lal chu khoya emo akal chuak do na akal chuak ma chuan anu pui ne na chuan kan no te nen hian lo in enkol thavia wang cheu o ama the ang bera lo let le katum don nia ti in ashila lal nu chuan ole nang po dam takin I lo let le don nia
zin kong nuam le ti in alo changa chumi hnuwa chuan lan le ami te chu thil poimo ti tur chuan an kal chuak ta ni chumi zana chuan lan nu le afapa tui taka an lo mu thil mek lai chuan doi thiam nu chu an pin dana chuan aron kala helai hmuna I chen reng hi karem tilavani tuna chuan nun nuam tak I man thin te le I hlimni te chu an ral don ta e ka thu hnuaya I le do don ani ati a ti chuan a doi thil ti theina mang chuan lal nu mu tui lai chu a pin dana tang chuan ala chuak ta dai mai ani chu a u nau pa sakhi lo chang ta chuan lo mu fu in mang ang em mai hian chan pui tu a aw chu la ma che doi thiam nu chuan a thlo bo pui ta da ya tu man an chan thei ta lawani kham sang tak chunga puk pakhat an thlen chuan doi thiam nu chuan lal nu chu le ya chuan dim lo tak mai hian a han ngat deuh chura lal nu chu lo harin doi thiam nu hne na chuan enga tinge eng wangin nge hetiang thil hi ka chunga hiani ti enga tinge min omtir ve mai lo ati a doi thiam nu chuan ka omtir mai yang cheumu a teu lo mai in unau hian nuam seta kai nun hi ka phal reng hei nem I unau pa khungai thlak tak mai nen khan khang kum hun chung zong khan eng tin nge in lo dam kho chwa the jok le tuna chuan kalaka hian mitang ini le towa chuwang chuan I pasal le I unau pa khungai thlak tak mai te I fapa te chuan kalaka hian ba tam tak an nei ta ni hi ti in asoi ta a lal nu chuan I dua piang chu han ti ta che ma se an ni ho chu ka pasalin alo veng him ngei don ti ka shiani alo ti a doi thiam nu chu ngei tak mai hian a han nui lui vela chu ka thu sia to jong jinga ala nui za thlang ber mai o me chona ka pe che I pasal du tak mai chuan helai hmuna hian ron jong mu che in a hmangai thu che a shil che ni pho chuan helai hmuna chang hian ka chhuwa zali nang chenga ka ti buai le to lawang cheu ti ka ti ame ati a chumi tu ka chuan lal chu aram chuana chang chuan lo ho in doi thiam nu in anu pui aru bo dai ni ti chu a sheta a alungai em a anu pui unau pa hne na chuan eng tin nge kan zon mu the ta kang doi thiam nu chu khoya nge chen I she reng em ti in a han zo ta lal nu unau pa sakhia changta chuan apoi ka ti hle mai khoilai hmuna nge shwai don ka shebi klat lawani alo ti a chuti lai chuan pintan chunga chuan lal thui shwai me pakhat hi aron luta lal hne na chuan lal ber na thok tu nu pakhatin thil engemaw shil du che nei ani ti in aron shila lal thu pe kangin chunu chu lal hne na chuan an ron shwai luta a chunu chuan lal hne na chuan lal ber ni zana khan thil makdang lam tak mai hi alo thlenga ti asoin lal nu chu lal ina alo kal thu te anau te chu poma alom thu te le nau te hne na chuan ama en kol reng tur thu te le alo kal le va tur thu te ashilani ti in asoita a chunu vek chuan lal ber lal nu chu a hmela dangin a chaklo hmel em a mishing pa ngai hmel pu aputo mia lawani thlaraw angma ma zo a chaklo hmel ba ka alungai hmel em mai boka ma se anau te bula umlai chuan a hlim hmel hle thungani ti in asoi zom le ta a lal chuan uluk em mai hian a thu soi chu alo ngai thla a zanina hian kalo chang don che ni kanupui du tak ti in ama chuan aphun mola ti chuan zanlai alo ni vele chuan an pindan puan zar phena chuan lo bi ru in an pui lo kal hun tur chu alo ngak taran mai ani reilo te a chuan lal nu chu pindana chuan alo kal le tange ya anau te chu pomin a hne na chuan kanau te ka hmangai zanin hi kalau kal thei hun nung ber ani mai the ani ma se lungai lo la englai po in kalau veng him reng thin don che ni ipa le ipute an chuan em ngei the na tur che in no te fel le hlim thei tak in zel don nia ti in asoya lal chu puan zar phena tang chuan local chuakin kanu pui du tak ti pa in lal nu chu avapana lal nu chuan du tak mu che hi kalau in be se reng a sin alo ti a
lal chuan heta hian omle turu khongain min kalsan to lo sha mangche tia soin lalnu bana chuan avachela lalnu chuan nilove du tak ka kal le ngal wat angai ani min hule iduni chuan ka omna hmuna ilo kalve mai angayang alo ti a lal chuan chu khoila yang nge ni ti in alo zo thuaya lalnu chuan doi thiam nu doi hnuaya ram hnuaya puk pakhata shen be in ka me kani chulai hmuna ilo lu theina tur cha bi chu mangai na ni e ti in asoya chutia asoi mek lai chuan doi thiam nu chuan a doi thil ti theina mangin a chen na hmun lama chuan alo pot kir le ta ni ti chuan lal chuan a sipai te shuain doi thiam nu in anupuya shen be na doi thiam nu tlanga puk omna lampan chuan an kalta a chulai hmun chu an thlen rualin lal chu puka chuan lutumin tlanga chuan alon chho ta ngala ma se chu tlanga lon chho chu thil hau tak mai hi alo ni a lal chuan a thei to pin lon chho tum ma sela leila ma chuan a tla thale zel mai ani an lal chunga chuan thil thalo a thleng pal mayang ti an hlau em awangin a sipai te chuan lal chu tlanga chuan lon tum to lo mai turin an lo nge na ma se chu ti lai chuan lal ril ruwa chuan anupuin ilo lu theina tur cha bi chu mangai na ni e tia soi kha aron rinon le a asipai te hna chuan nangni ho hi chuan helai hmuna hian min lo nga kula kanupui kalo shwa kir thei ma lo chu kabe dong don mi alawani ati a asipai jinga pakhat chuan ma se lalber hei chu itana hlom lu tukani alo ti a lal chuan tu man min lo dang turani lo chu thupe kani e ati a ti chuan anupui a hmangai em mai chu aril ruwa ngai tua chungin chu tlanga chuan alon chhole ta a anupui a hmangai na satak mai chuan doi thiam nu doi chu lo do le tin ama po chu tlanga lon chho tur chuan alo tran puya doi thiam nu chuan lo hmu in na satakin alo be le ta ma se lal chunga chuan engthil thalo ma a thlen tir thei chuang reng lo mai ani chu chuan doi thiam nu chu atithin ur em a lal nu chu ti na tumin lal nu lam chu a han hoi ve le thunga a doi mang chuan lal nu chu a be le ta char maya ma se a pasalin a hmangai na thil ti theina chak tak mai chuan lal nu po chu alo ve hnim tla ta wangin lal nu chunga po chuan doi thiam nu chuan engthil thalo ma ati thei to mia lo mai ani ti chuan lal chuan lal nu hnen chu a thleng thei ta a an pahnih chuan lim tak mai hian anin kwa dun ta vong maya doi thiam nu chu a thin ur hle a lal hnena chuan tuna chuan a tlai lutuk tu ni in hne na lo le turin inupui khan chakna engma ane to lawani alo ti a lal chuan engti kong ma in ka kalsan don lo che ni kan pahnih hian kan in hmangai ton na wangin kan in veng him ton don ani ati a lal nu chuan kebo hian ka hmangai tak je che ni kan lal rampo ka hmangai a chuan ka unau pa le ka fa pa po ka hmangai em bokani an vain thata kalo en kol turin ka ngen che ni ati a lal le lal nu te in hmangai na dik le thuk tak mai chuan thil makro pui tak mai lo thlen tirin doi thiam nu doi thil ti theina zong te chu ti chia tin alo om ta veka ti chuan lal chuan anupui a hmangai em lal nu chu lalina shwai kir le in an chung kwa chuan an dam chung zongin lim tak le in hmangai takin an cheng ta zelani